Lengpui Airport chu midang kutah hlan a ni dawn em tih kha eng emaw lai khanin boruak a awm laih laih a, a zir chiang turin Pu TBC te ruat an ni a, ti mai ang awlsam zawngin committee te an ruat a. Chu chu thutlukna a awm tawh nge ni hian thupuiah hianin Working Committee in Lengpui Airport enfiah kan chhiar ang. Lengpui Airport midang kuta hlan leh hlan loh chungchanga rawtna siam tura din Working Committee to look into the maintenance maintenance and management of Lengpui Airport chuan an Chairman TBC Lalven chhunga hovin Lengpui Airport an tlawh a, hmun pawimawh te fangkualin hmalak zel dan tur an sawi ho nghal. Working Committee te report theh luh hun tura tih hmasak chu June 2024 niin an theh lut hman lo. Tun thla thleng hun pawh sei niin theh luh hman ngei an tum. Bengvarna thudun danin Working Committee hian AAI, IAF leh Private Company te an dawr a, Private Company zingah Lengpui Airport leia enkawl duh an la hmu zo lo. AAI leh IAF nen chuan an indawr chhunzawm a, anni'n Lengpui Airport enkawl an duh dan leh Mizoram sawrkar duh dan a inmil dawn em hriat a ni lo va. Working Committee hi Lengpui Airport Kal zel dan tura thutlukna siam tur an ni lova, Chief Minister-ah kawtna theh lutin sawrkarin thutlukna a siam ang tih a ni a, private company chuan enkawltu tur an hmu zo lo. An duh lo tlang a ni. A duh ngawt ngaiin a awm lova, chhan chu Mizoram hi eng emaw chenah chuanin umm hei ah tourist a hip lutuk lova ka ti lawl mai ang. Ah Mizoram hi kan inhmuh chuan kang ang hu hi ni lo maithei a. Tourist hi kan la hip vak lo niin ka hria. Chuvang chuan private company tana khulai airport lo zu enkawl a lo zu chhan chu a ka insa sang emaw a awm vak loh te pawh a ni maithei. Ah chu chu kan duh tawk ang. He thil te hi hei hi erawh ka play nawn dawn. Hei hi maw min kawppui te an lo thinrim viau em? Thlem lungawn dai awi dan thawl tuk ila apply duh takin ka tawng lo nga kan lo play ang. Nia, a tawpah kha chuanin a nam leh dawn thovin ka hria amaherawh chu a zal viau a ni. Han intih thiam lo a, han thinrim chang bawk a, hetiang han apply chhinna tur la nei ve lo tan chuan apply na tur zawng ve vat ang aw. He khai a tha thin e. Sakei hi awm i la ring em? Sakei a awm lo reng reng, sakei pakhat mah a awm lo chuvang chuan sakei awm lo na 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 chu min awm tir mai sela mihring in awm kan duh em em sian nakinah dampangaw te saw hel ho ten la awm anga Mizoram sipai ten la ti buai anga midang ten la ru anga chutiang ang thil chu la thleng dawn chu ai chuan Min awm ngheh tir law law sela kan Mizoram sorkar pawh hianin sakei hi a awm bawk si lo va. A ni chi nia, a awm leh awm lo kha chu kan proof thei bik chiah lo va, a ram hi a zau si a.